Vawiin hi thi ṭin thla, August ni 23 Pathianni kum 2026 a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk chauh a ni. Social media lamah tawi tein kan lo hmu a, tlangval Zoramthara zawng inkhua chu khua vang rulin nizan lam khan a chuk a, amah insawiselna em em pawh nei lovin a awm phawt a, tichuan nizan lamah harsatna neiin Suangpuilawn damdawi in lam panpui a ni a, tukin zing lam khan a boral zui mai niin kan hria a. Hei hi he rul nena an intawn dan tak pawh hi Tlangval Zoramthara hian rul hi thi tawhah ngaiin tikhan damdawi atan te a tha ang e tiin Mizo chuan rul thi tawh rul sa hi damdawiah kawng hrang hrangah kan hmang a, kan hre theuh a. Chutih lai chuan rul hi a lo la thi lo a, hei hian a kutah a chuk palh ni tein thu kan dawng a. Thil thlen dan chiang zawk a hre turin tunah hian zawngin Branch yma President Pu Chanchin Thamawia, Pu Mawia kan be dawn a ni. Pu Mawi chibai le. Chibai le. Kha kan thu hriat ang ang te kan han sawi a, a fel fai tawk lo te pawh a awm mai thei a, dik zawk i rawn sawi turah ngai ila. Inkhawt tlangval Zoramthara vanduai thlak takin rulin a chuk hlum tih kan lo hria a, pawi pawh kan ti hle mai a. Tunge tlangval Zoramthara kha a nih a kum engzat nge an chhungkaw chanchin tlangpui te vanduaina a tawh dan te kha min han hrilh mawp mawp la, a kar lakah zawh tur te awm a nih chuan kan inpawt chat dawn nia. Awle awle. Aw, tlangval Zoramthara hi kum 30 mi a nia maw? Umm. Hei, nupui a la nei lo va, an chhungkua hi a pa hian hun rei tak tawh atang khan a pa an nei tawh lo, a thi tawh a pa hi. Naupang te in a nun a tul pui a, an in tur te pawh an unau in an sual a, zawng in khua ah helai kawngpui an hmun rem tha tak ah concrete in an sa ve ut a, mahse an la puitlin thei lo va, chung an in te thian ngaih tak ah khan an cousin a pu fapa Pu Hmangaih Johana te in lamah an chhungkua hian an khaw sak mek a, ah hetiang hian tin chu mai ni loin an nau Pu Jehova nupui hi naupang te in chhul cancer a nia, tunah hian Zemabawk Cancer Hospital ah zai niin an la awm mek bawk a, an chhungkua hi an buai khawp mai a, chu tlangval Zoramthara nau Jehova te lo te pawh hi thlawh a tul tawh tak a nih avangin yma te pawhin kar hmasa thawh tan khan thlawh sak ang kan ti kan rel a, Sunday zanah chhiat kan tawk leh ta thut mai a, chu chu kan tho thei ta lo chuan naktukah hian hlo thlawh sak turin yma chanchin bu lamah ruahmanna siamin kan lo ti leh mek a, chuti lai tak chuan hei Tlangval Zoramthara an unaupa an thi leh hlauh mai a, vanduai thlak takin nge chu chu an chhungkaw chanchin tlangpui an buai dan te nih an lainat thlak khawp mai a. Unau engzah nge Pu Mawi? An unau hi mipa hi paruk niin ka hria a, amah hi milai a milai i a nia, hmeichhia hi Pathum nge ni ka chiang ta chiah lo, an unau hian sal rual ve ang reng a maw? A nih chu aw. Chu a nu, a nu hi Pi Rokhawli a nia, a ni lah hi i beng lam tha lo hi nia, hna te chu thawk thei vek nu viak tha tak mai a nih rualin a beng lam a that loh avang hian a lainat thlak khawp mai a, chutiang chhungkua chu an nia maw? Chuan nimin tlai lampang khan, nizan thimhlim lampang khan chu Suangpuilawnah an farnu pakhat hian pasal neiin a awm a maw? Chungte chu an va tlawh dawn nge ni khaw thenawm Suangpuilawn kan khaw thenawm mai hi nia an va kal a, Suangpuilawn khaw hnaih lampangah an rawn haw lampang zawk nge chu ka chiang ta chiah lo a. Hei Sungpuilawn khawdai lampang ah kawngah khan rul kha a lo awm an hmu kha han hmawlh a han tirsawn mai tum khan nachin a inrawn report i lo thu hriat dan in report kha a dik chiah lo mai thei a kan report hriat danah chuan a hmawlh hmanga han tirsawn. Eng rul nge tia en chian pa han pirsawn an tum kha hmawlh kha a lo tawi hret nen khan a kutah khan a lo chuk sak ta mai ni awm tak a nia. Chu chu Suangpuilawn lamah tlan let lehin PHC, Suangpuilawn PHC an tlan lut chho a, a amah hi Pataima pa viak tha lutuk mai, ram va chal deuh mai hi nia maw? Amah khan engtin mak awm lo, a na lo a tia mahse thiante khan han damdawiin a han kalpui hrim hrim kha tha in an hria, damdawiin a hnaih bawk avang khan khatia damdawiin an thlen tawh hnu khan a thawktute inbuatsaih lai kha nghak zo lovin vaccine vel la lo khan engtin mak awm hleinem tiin an lo ngaihṭha an lo kalsawn leh mai nge ni chu chu kan hriat dan a nia. A hnu deuh ah khan Suangpui rawn lama an la awm lai tho a ni maithei. An a ta sia kha doctor a han tan leh a zan reh tawh lamah khan chu chu a doctor khan hmunpui lam pan pui vat mai rawh u tiin hmunpui lam a rawn refer a tikhan Sungpuilawn ah hian ambulance a awm a, hemi Tuivai Group yma hian ambulance Formosa Foundation atanga kan dawn thar chu chu a duh piang leh mamawh piang tana hman tur a awm a, chu chu Sungpuilawn lama kan driver fel tak mai Pu Lalremsiaman a rawn khalh a, zana zanin a rawn tlan thlak pui a, tukin zing lampang khan dar sarih bawr vel khan sesawng bawr vel an thlen khan a buai deuh Zuala kha a chat thla an rawn ti mai a, helaiah pawh khawchhungah a information lamah pawh a thi than khan a thang hman zet a. Mahse helam Suangpuilawn lama kan unaute kan thiante hovin kan UMA hruaituten thu rawn pein Sesawnga health worker amaw han pan pui phawt teh u tiin an han kal kha a la chat lo ve, hei a mar te pawh a la awm e. Hei a rang thei ang berin Civil Hospital panpui rang rawh u tiin an tlan thlak pui leh nghal char char kha ania maw? Chuan tukin zing dar riat leh minute sawm khan a chat thla ta a ni hmel e. Chu chu tunah hian a ruang hi an rawn chhoh pui mek a, Saitual ah chaw te an ei dawn a, chuan chuta tang chuan a rawn chhuah pui leng a, chuan ni e, helaia yma kan kal phung tun hma chuan tun ang hian kan ti bik lo a, mahse lumen tur a nia thlan a ruang te khua a thlen hma hi chuan thlan hi kan lai ngai lem lo a, amaherawhchu kumin kum bul lampang atang khan a. Thalai tan pawh hun remchang tha tho a nen tuk zing tlaivar tawh hnua mut chhuak nen kan vui hei mitthi lumen hi chu a tlangpuiin kan vui hma thin bawk si a, kan in hnawh chep lek lek thin a, chuvang chuan hun remchang a awm a, a hmaah a hun remchang a awm a ni hi chuan laih lawk hi a sualna awm lo ve kan zo zawk tawh kan thatpui tawh zawk ni lawmi tih rawtna a awm avangin hei kan han kalpui a, vawiin ni pawh Pathian ni a nia, a then chu an inkhawm tauh a kohhran chu mahse yma ang kha chuan hei thlan lai pawl te kan awm ta nawk nawk mai a, hei thlan kan lai zo fel chiah a, a ruang hmuahna lamah hian yma tho hi a hmuaktu kan nih bawk avangin tlai lam chawhnu tlai lama han laih pawh a tha viau rualin a ruang kan hmuah tur te nen khan kan insut buai kan hlai hlau deuh sia thlan laih kha chuvang chuan kohhran inkhawm lam pawh za viau mai la tiang hian thlan te pawh kan lai ta mai a ni a tha berem chu kan hrethiam bik lo a maw? Aw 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 ni e khalai kha ka lo hre sual palh deuh a nih hmel a a boral kha Zing dar riat leh minute sawm bawr vel i ti a ni maw kha? Aw, aw. Umm, ka lo hre sual palh deuh hlek a kha, ka dar thum leh tih vel a boral emaw ka ti a, Civil, Aizawl Civil Hospital a boral maw a? Aw, aw. An thlenpui hman a. Umm, thlenpui. Umm, mahse awmzia a lo awm tawh lo a. Aw, a ni hmel, awmzia a lo awm tawh lo a ni hmel. Nizan a khami rul ina chuk darkar vel tak kha dar engzah bawr vel nge niang? Chu tak chu ni e, ka lo chiang bik lo a, dah thimhlim lam an ti ringawt a maw? Umm umm. Thimhlim te. Suangpui lawn atang an rawn haw tur kha ni ta tawh. Aw aw. Zawng in nen khan in inhlat em? Hlat lo e, kilometer 12. Bawr vel lek ania maw kawngpui a tha a, rei lo te tlan lek ania. Chulai chu ni e kha Suangpui lawna khami a vaccine han tih ang a rul tur thahna enge ni khatiang ang kha PHC tinah damdawiin hrang hrangah hian kawl a ni a, an ti venom maw? Kha kha an la lo kha a pawi hle mai a tiraw? Ni e, chu a hnua kan han hriat leh danah pawh a Suangpui lawna kan thiante nen pawh an in min han hrilh danin Hemi rul tur hnathawh dan hi a rul a zir hian a lo inang lo khawp a, rul tuha kan tih ang teng te hi chu a na nghal em em mai a. Mahse khua vang rul hi chu a tur hnathawh dan hi khatiang kha a ni lo a, a hlimchhawnah a na miah lo a, mahse hetah a rukin nerve lam a khawih a, an tia an han sawi zel danah a mit te pawh hun rei deuh hnu kha chuan a mit vel te pawh a khap hlei thei lo ang deuh te khan an sawi a, a zia lo mang e aw kan hriatna A lo tha tawk lo ni tiin hei a pawi tawh hnuah a zia lo khawp mai tih hi kan tih theih tawk a ni rih tak hi ni hi. Aw, kha kha Suangpui lawn atang khan an rawn haw thleng leh phawt a. Haw thleng. An chho leh nge kha lai tak kha. Haw thleng lo a nih hmel a maw? E, Suangpui lawnah kha chuan an awm tho a. Aw, An chhung te inah khan. Aw, farnu pasal nei te pawh an awm ve maw? A thu chiang tak chu khalai kha ka lo zawt chik bik lo, ka lo hre bik lo thil dangah kan buai avangin kan hriat danin damdawiin an chho hnu ah an lo haw thla leh a doctor te leh a thawktu te pawn khami anti-venom vel an inbuai an inbuatsaih vel lai khan an lo an ni amah thara kha patuar chhel hi nia a ngai lovang engtin mak awm lo tih khan ngaihsam deuh mai khan an lo chhuk thla leh daih a ni awm e a Chungpui lawn PHC lam thiam loh pawh a ni lo a maw kan hriat zel danin. A ni tak chu chu lai chu a pawi lai tak tih loh theih loh a nia anti-venom te pawh kha han la hman sela eng nge A vanduai ai te a kal a nih chuan boral theih tho chu ni teh meuh mai a. Chutih rualin a boral lo anga han tih theih tura kha chu a chhan theih anga tih ngaihdana kha chu a lian hle mai. Ni e. A pawi e mai. Amah hi patlawm ngai deuh mai hi nia maw Pataima. Pa viak tha deuh mai, hnathawh pawh chak deuh mai hi nia ui awm khawp mai. An chhungkua ah chu harsatna hrang hrang an tawh lai te a lo ni leh zel bawk sia tiraw? Ni e, an khawngaihthlak awm khawp mai. Umm, a nih tak chu ni e kha ah social media lamah te pawh khan an darh dana kha eng eng emaw han sawi deuh khawm a nia, thu hmahruaia te khan kan nei deuh nawk nawk a, amaherawh chu a lo dik tawk ber lo deuh te pawh ni khan an lang a, an viral deuh danah te kha chuan mi tam takin an lo hre tho anga rul te hian khatia an hmuh laia kha damdawi atan sawngbawl a hman a tum kha rul lu a thi tawh maw tih kha Rul lu lam lo la thi si lo kha khan a chuk palh ta tih te kha a nia maw? Ni e kha chu i sawi fiah tawh tho a. Eng pawh ni se la, a pawi kan ti hle mai a, chu Mizoram hmun hrang hrangah hian rul chuk vanga thi van duaina tawp kan han tih tawk zauh zauh hi an awm a, kan channel ah pawh hian kan dah ve zauh zauh tawhin ka hria a, a pawi hle mai, tun in van duaina bik laia chu kan channel lo thlirtu hmun hrang hrang a mite pawn fimkhur phah nan kan hman a pawimawhin ka hria a, chu chu kan sawi duh a, tichuan zawng in kha Pu Mawi khawi lai taka awm nge in nih in khaw dinhmun tlangpui te Mipui lo bengvar nan min han hrilh thei em? E. Aw, Saitual District khuam chhunga awm kan nia, Saitual atangin Phulen lampang ah Phulen piah lawk a awm kan nia, Suangpuilawn nen hian min kar che maw? Suangpuilawn leh Phulen inkarah kan awm a, chuan in 136 bawr vel luah lai I hi kan nia, chung chu kan dinhmun tlangpui a ni. Umm, zawng in chu in lar alawm, tiraw? Mizo history tun hma lamah pawh khan eng in larna deuh phah. Puma zai lo chhuahna. Aw, Puma zai lo chhuahna a nia. Umm, Kristian. Aw, Kristian hmasa Pu Liangkhaia kan khaw lalina a hnawh chhuah. Aw. Na hmun kha kan nia maw? Aw aw aw. Hei Pu Liangkhaia thlan a hriat rengna lung ang chi te pawh Khawdaiah leh hemi Kohhran biakin bulah hian an phun a maw? Umm. A ni chu. Nia, zawng in hi chu in la riau mai a, a eng emaw zawng tak te khan kha lampang hawi te khan ta rawh. Umm. A thingtlang khawnawm tawk tak a niin kan ring a chu in za 30 chuang in ni a, thingtlang khaw in lungrual in ngaina tlang tak mai in ni dawn a, tlangval fel tak mai Zoram thara in han chan pawh pawi kan tih pui hle mai chauh a. Tun hma lamin khatiang rul chuk ang vel thi kha enge a chan in khua khan an awm tawh ngai em? In hriat theih chin a. Kan hriat kan hriat theih chinah hi chuan anmahni a hun lai ka kei hian ka hre phak chiah lo a, a kum zat hi ka chiang chiah lo ang rawh kum 76 bawr vel khan kan khawpa pakhat hi chu rul chuan a lo chuk hlum tawh maw? Chu chu a thihna em thleng ah chuan chu bak chu rul vanga thihna ang hi chu kan la tawk lo niin ka hria a. Umm. Ni e, nichina kan sawi tawh ang khan rul vanga thihna hi Mizoram ah hian thleng zauh zauh mai a. Chutih laiin forest lam te kan han veng thawng thin a, hmun tam takah hetiang ah hian comments lamah te pawh hian sawi hi tam thin khawp mai a. Forest lam demna ang chi te pawh hi maw? Eng pawh ni sela, a rula chu in hmu zui em? Kei tak hi chuan ka hmu ve lo a maw? Engtin nge an that nge pawh ka hre bik chuang lo khalai ah kha chu. A thlalak te erawh chu hmuh tur chu awm a. A taka hi engtiangin nge ka hre zui miah lo. E, ni e. An that zui turah te pawh han ngai ta ila maw? Ni e. Heng mihring tana pawi khawih tu na nana hi chu a lo humhalh teh vak pawh hi ngai lem lo an tih ngaihdan te pawh hi ka rilru ah chuan a awm deuh thin a. Lutuk a maw? Hei status ah pawh hian he rul lo awm ve kher kher hi an tia. A lehlamah chuan a dik ve reng a maw? A forest lam te zah awm viau mahse la. Singnunna em han thihna phah, thihna han thleng phah laia hi chu a pui khawp mai. Ni e. Awle, engpawh ni sela kha in buai chung chungin report felfai tha tak maiin min pe a, lawmawm kan ti a. Report min pekah khan han sawi hmaih emaw, a hnukhar nana sawi duh hrim hrim i nei em? A nei lem lova, ni e, chu kan sawi duh lai zawka chu ni e. Rulin a min han chuk hian ngaihthat awm a han awm mai lai hi a lo pawi theih zia a chiang hle in ka hria a, hei i channel lo ngaithla tu te pawhin ni e khaw vang rul a tur hnathawh dan an mithiam te lana han sawi danah a hlimchhawnah na miah lo mahse i a rang thei ang bera damdawiin hnai ber pan hi a lo him ber dawn a ni. Vaccine antivenom lak ngei hi kan lo tih ngei ngei tur a ni tih laia hi i channel ngaithlatute pawhin kan lo hriat thar hi a tha mang e aw tih kha kan tuihnih ve hrim hrim ni sela. Umm ni e chulai chu a pawimawh khawp mai. Tlangval Zoram thara thihna kan tawrhpui tak meuh meuh a chumi rual chuan A he kan channel lo ngaithlatu Zoram hmun hrang hranga miten Pu Mawia sawi ang khan fimkhur phah nan te khatiang ang nan khan kan hman kan duh tak meuh meuh a ni. Eng pawh ni sela report felfai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle awle.